man la hian thingtlang kho pakhata chuan lo nei tu chung kwa chu an oma an huan zau le nuam taka chuan chengin ran tam tak an vul chewa ni kha chu ching niril tam tak chuan lo nei tu te beram chu se tumin ave den maya ei tur chi sang sang tok taram mangin beram te chu a hnena kal turin a thlema hun engemaw chen hnuah chuan beram no te pakhat chu abum theido ni in alanga alam pana akal mek lai chuan lo nei tu pa chuan along mu fu hlau maya an ui vul saltana chu a auta a saltan local te engei la nga renga vatlan thuaila beram so wa chan chuak ta che ati a ma se saltana chu ui upato tak mai ani a chu wangin acha chak thei to tlat lawa zoi muangin ching hnelam pan chuan akal chuta chu mu chuan lo nei tu chuan a ngak reng thei talawa saltana na thlen phei ma chuan beram chan tur chuan a siam sheinen chuan atlan vata ching hnia chu a bauta ani atuk zinga chuan lo nei tu te nu pa chuan an uitar to zia le a chak to lo thu te chu an soi du na chu ti lai chuan ching hnia chu beram e tumin a local le dan to a beram te a thlir dau lai chuan lo nei tu te nu pati ti chu a shefu a angai thata a lo nei tu pa chuan anupui hne na chuan hetiang hi chuan kan omreng thei lawang thil engemaw kan ti angai ani kan ui saltana hi atar to lu tuka beram po aveng him thei to lo chu ani ber ani hi beram taknial po aveng him thei lawani chuan engtin nge keima ani le kanin hi min ven thei ta kang ati a anupui chuan ni e isoi di khop mai ma se ati mek lai chuan apasal chuan atung lai chu alo pot chata saltana hian kanin hi chwa san mai ro se ama wanga kan beram te hi kan chana ni chuan kan ejun na kan chana ni mai do na chin ati a antu soi chu a in te tang chuan saltana chuan alongai thlave veka abe dongin alungai ta em mai ani chung thil zong chu lo sia a lo ngai thlave vek tu ching ne fingver vek tak po in ruam man na fing tak alo siam ve mek boka saltana chu awin abulakal turin a thlema hei nang uiputar local te thil engemaw isiat nge tur soipui tur che kan nei ania ati a saltana chuan ching hnia chu zoi muangin awapana ching hnia chuan a hnena chuan in beng dai te heta hian beram e tura local kan ni love tun tuma hi chuan itana local kan ni zo kan ni ati a saltana chuan engtin mo min ei tum chu an em lo mo kani man dan hi a thalo tel chu ni hi ati a ching hnia chuan nei huwa chungin alo changa nilove lungai ma ta che ma se nang ma nei tu te hian an ina tanga hno chua che an tum me ka an la karo pui taka ilan le theina turin ruam manna thatak ka nei ania alo ti a changkai na nei lo lu tuka in ngai mek saltana chuan ching hne chu soi chu angai venin a che chiang chak hle a chu sha in ching hnia po chu a phur tel a saltana hne na chuan ti dan thur chu a shil chanta a naktu ka beram te phula tlatura ishwai chwa huna anni chu kalsanin khodang hoisan la chuti huna chuan kein beram pakhat chu kalo rubo don ani ti chuan ati mek lai chuan saltana chuan atong chu alo pochata engtin mo engthil nge moi soile chutiang chuan ka ti theilawang alo ti a chinghnia chuan intifel mel takle dam dap hian saltana chu alo chang le a nilove ingai angkha ani don hleinem ngoi rengin min lo ngai thlaphot mai te beram pakhat chu ka rude ranga chuan rukin hne na kalo shwai le don alum ti chuan nangma nei tu te hne na I chan chu angin I kalpui to mai don ani chuti huna chuan miro pui le thil ti thei tak anga an ngai le to mai don che ni chu enge ingai dan le tha ITM ati a saltana chuan chu iti tak takem engtin nge nang hi karin theyang che ti in alo zota chinghnia chuan kalom mana tan chuan kapum ruak no kha venan art satle ma chung min pela atok mayang tia choin anui haka saltana chuan chinghnia chu arin tla ka ngain achomna chu alopom veta a ti chuan atuk jinga chuan lo nei tu te no pa chuan nidang angbokin an beram te chu phula an shwai chuaka an ma ni veng turin saltana chu an da boka hun engemaw chen hnuah chuan saltana chu akal bota a lo nei tu chuan anupui hne na chuan saltana hi khonge mo omle ilo mu em ti ina zota anupui chuan ai ka hmumi alo khoya emo awa kwal ve ni karing ti in alo changa lo nei tu chu a han tho huaya
he uitar le chuan muang tak hi kaning zo zai ta e changkai na nei lo le lutuk mai ti in a ang hluk phula changa hlawak lo mun pakhata chuan saltana chuan beram rual singa pakhat chu ajukin alo shwai sang ve meka a thian te hlat taka kalpui ani awang chuan beram no te chuan a hlau hle a lau thong tak chung chuan a han hoi kwal vela chuti lai chuan chinghle fing ver vek tak chu a biruk na thingbuk phe na tang chuan alo chuang chuaka local ta che beram te takte local role nangma e tur che in ka local ani hi tuna chuan kata inita e ti in anui huwa ti chuan beram no te chu e tumin apan hnai ta shut maya ti fu via wa ai ngai lai chuan thil engemaw hmu lo aneya beram no te bula hlen don chet chuan leilai khwar thuk taka chuan atlalu ta dai maya achuak thei talawa amang ang hle a engthil nge thleng hi min la chuak te u heta tang hian min la chuak thwai te u ti in a au chula leilai khwar bula chuan saltana chu vakal hnai hin chinghnhe mang an mel tak chu azuk ena nang hian mi mol tak anga min lo ngai ani tiro ui upato tak hian inbum na thara ashelo bik do nem ni nang chingne fing phakar tak thu soi kha ol samte in coloring mai tura ingaya ma se iring sual hle ani min nei tu te tan hian englai po in karin renga sin itan hian berami mo arsa po ni se kalan ngai hau lawang atita a ti chuan ama nei tu te kaunan jing takin about tawak maya reilo te a chuan athom sia in lo nei tu te nu pa chu an lo thleng ta a thil om dan atang chuan saltanan beram no te a chan him thi chu an she thiam ngala an lom hle a lo nei tu pa chuan saltan na thatak I thokani hi I ti thatak zetani jing nia himanin kan beram zong te min chan him sakani tuna chuan I hlut na min hu tir le ta ni hi kawan lom tak em ati mola anupui chuan hlim takin alo soi zom ve ngala saltan hei hi engtin nge iti thei zok le kawan chuang tak che em iti thatak zetani ti in saltana chu alo fak ve mola saltana chu uitar le chuan fum to tak ni in langma se chutiang chuan ching nia chu fing takin ala bum thei ani chutianga thil a thlen ma chi azana chuan saltana chu ching nia nen anin hmuna tur hmuna chuan ama in alo vakal alo ni a chuta chuan ching netan thangkamin le chu a thei anga thukin alai khwara athil ti chu ching nia in asia lo na turin na in uluk takin a khu le vekani ti chuan chu te tang chuan lo nei tu te nu pa chuan saltana chu an rovin an ngai hlu em to a ma se atar deuh to awangin ama pui turin ui no te dang heng ka chu an la thar le ta boka a upa jok le thil engkim lo she sa to ania wangin saltana chuan heng ka chu thil engkim azir tira an mani nei tu lakarin reng tu le englai po an mani le an ran te veng hima ui fing le rin tak ni thin turin ni tin azir tir thin ani ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te in zawa in lom thu ka shil chawa katan hian in hlu em vekani ti min lo sha sakula tun tum chu fairy tales lampang kalo da man lawa achan chu ka jindo na wangin thui tak ziana hun kanei si lawa chu wangin dalaw aya he thon thu hi karon da sha mani